Ole, voin hi February ni sompali pathian ni ani min lo khel tu le zerte tu le zirla na pang zong zong te zawai in pathian ni chibai vek ole voin ya gan zirlai tu chu zirlai paruk na pathian in ramsa te asiam ti kan zir dona o ma in ram hnuai in sha em o ram hnuai in kal to ngai em ram hnuai ha chuanin i ran sa shang shang te thing kung te lui te pangpar te pon om china chung hau chu pathian siam vek an nia ram hnuaia pathian thil siam ro pui tak tak te chan chin voina hang kan zir don ani tan ani le ram sa ming shat in nei ram hnuaia chuan ram sa chi shang shang an om china sai te sakei bak nei te sangong sei te rul te zong te savom te nyang o han ramsa tam tak an omani ram hnuaia chuan a then chu lian deuh na siama a then te chu te ro te te na siama chuan a then te chu sei deuh te an nia a then te chu thau deuh te an nia hong sei deuh te mo chuanin i ransa chi shang shang han tam tak an oma i anin ang lo hlom em ani mo i a then te chuanin mei sei deuh te neya a then chuanin i ki sei deuh te neya chuan a then chuanin ngau sei deuh te an nei bawk ani an hmel hmang te an pian te in ang lo hlom em chung zong chu thian siam vek ania nan ni in siam thiam ve nge kei po in ka siam thiam lo ani nang ni pon in siam thiam don lo wa khang hau zong khan zawa in pathian siam vek an ni chuan pathian in chung ramsa siam zong te chu a ena tha ati em mai ni mo alom em chuan chung aram sa siam hau zong te chu aman a en kol veka chuan an ei tur zong te angai to sak veka alom em mai ni khang aram sa siam te a en khanin chung ram sa chen kha chuanin i nim hring te an ei thina a then te chuanin ram sa te deuh te an se a sa kha an ei thina chuan a then chuanin ram sa lian deuh te an se hluma asa kha chaw atan an ring thina an chen na tur te le i an ma ni anin ngai to thai na turin pathian khanin khang ran sa te hau chunga khan fin na thim lung kha pe vek ani chuan thianin asiam ram sa te hianin mihring te ang bokin i na te sheom te an she ve theia an lungai theia an thi ve thei boka an dam lo thei bok ani chu mi ni wang chuanin ran sa te hi kan ti du da in kan ti na mai tur an lawa i mi chen kha chuan ram hnuaia te kalin silai mangten ran sa te hi an kap luma asa te an ei thin ani tiang hi a thalawa thianin a phal lawa ran sa te hianin ti du da a ti nom na le ti na thi an hlau ve em an du lo ve em ani chu wang chuanin heng ran sa te hi kan ti du da in kan ti nom na mai tur ani lawa inge kha toy om chi kha inge in sha em ne chu me ata na kan man chinang chi kha sangha chi shang shang te kha tu yan om china khang sangha te le i ran sa tam tak ram hnoya om chin khang hau zong te kha pathian siam te kan ya khang ran sa hau zong te kha a enkol tu turatan i pathian in ke ni mishing te hi kan chunga thu nei na min pe ani chumi ni wang chuanin he ran sa zong te chunga hianin kan mil nei tur ani kan ti na in kan ti du da mai tur ani lawa uluk tak le i dwa takin kan en kol cheu tur ani ti zong kha voin nia kan zir lai chu ni tanga chuanin thu von hi kan ngai thla anga karon cha chwa ka nga uluk den lo ngai thladon nia Genesis bung khat chang som ni pakhat pathianin chu a ena tha ati hle Genesis bung khat chang som ni pakhat pathianin chu a ena tha ati hle khati zong kha kan thu von ani tuna chan zona kanin zo tanga ama sabe tan chuanin ram saming in sha ta pyang han soi te ule ram saming in sha ta pyang han soi te ule sai te sakei te savom te rul te saphai te po chang haram sa chang tam takan omani chuan adot le tan chuanin ramsa te hi tu siam nge le ramsa te hi tu siam nge le ramsa te hi pathian siam an ni adot le tan chuanin
ramsa te chu kan ti hlum mai tur ani em ramsa te chu kan ti hlum mai tur ani em ramsa te chu kan ti hlum mai tur ani lova uluk tak le dot takin kan enkol thin tur ani a to ber na tan chuanin ramsa te enkol turin pathianin tunge asiam ramsa te enkol turin pathianin tunge asiam ramsa te enkol turin pathianin keini mishing te hi min ti ani ramsa te enkol turin mishing te asiam ani khati zong kha kan zir lai ania he video nim lau thler tu te zong le zete tu te zong le zir lai no pang zong te in zawai in pathianin man nuam bek ule